Iowa Mizo aw thlirtute Amasan chibai ule. Tun tum hian nula Zualbawi kawmna kan rawn nei dawn a ni. Amasan Zualbawi chibai le. Chibai le. I hming te tichuan i pian leh murna inchhungkaw chanchin kha khawngaih min hrilh ta che. Ka hming hi Theresa Lalngaihzualin Bochung ka ni a, Toikhel Chin State Burma piang ka ni. Ka pa hi Emmanuel Lianmura Bochung a nia, ka nu hi Lily Suileiman Bochung a ni. Unau panga ka nia, hmeichhia pathum, mipa pahnih, unau zinga upa ber dawttu ka ni a, Falamah pawl thum thleng sikul ka kal a ni. Chuanin USA hi engtik kum nge i lo thlen a? Tichuan USA ah hianin enge ni i school experience te kha min an hrilh ta che? Kum 2000 leh pariat ah khan ka pa hnenah Malaysia ah Burma atangin kan insawn a, kan tan chuan sikul kalna a awm lo a, Pathian hnenah sikul kan kal theihna turin kan dil thin a, tin Pathian tanpuina in November thla 2010 ah khan USA kan rawn thleng a ni. USA kan rawn thlenin pawl ruk semester pahnihna ah sikul ka zawm a. Kawl ramah pawl thum thleng sikul ka kal a, Malaysia ah kum thum meuhin sikul kal loin ka awm leh a. Tin, USA kan rawn thlenin kum a zirin pawl rukah ka insawn leh avangin lehkha chhiar thiam lo, a ziak thiam lo, a tawng hre si lo, a chhan pawh hre loin kan awm a. Sikul kal tan tir chuan a harsa deuh em a. Amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah zirtirtu tha te leh enkawltu tha kan nei a, vawnni thlengin mualphoin kan la awm lo a, kan lawm em em a ni. Tin, kan tanna a harsat em avangin nu leh pa te an rilru a hah thei khawp mai, chuvangin Pathian hnenah tawngtaina min hmansak thin a ni. Chuanin 2014 khanin Iowa Event Center-ah mipui 3000 hmaah thu i sawi ni khan kan lo hria. Kha kha engvanga sawi nge nia, enge ni, engte nge sawi kha min rawn hrilh ta che. Ni, Pathian khawngaihna ka dawng a, a tanpuina ka dawng a, Pawl riat ka niin ka exam chhanna ka mark a lo sang hlauh a, tah chuan STEM an tih, Science, Technology, Engineering and Mathematics Academy an tih ah member ni turin sawmna ka la dawng a, tin pawl kua ka niin STEM Academy ah chuan member ka ni ve a. Pawl kua semester pahnihna kan luhin Iowa Event Center ah STEM Redesign Conference an nei a, chutah chuan STEM member ti that zual deuh leh thusawi turin chung zingah chuan ka tel ve a, chutah chuan ka sawi chhan ber chu Kan school a STEM in a min pui zia leh sikul naupang tena hlawkna kan ni kan neih zia kha ka sawi a, tah chuan ka huphur em em a, mahse Pathianin ka thusawi te hmal min sawm sak a, TV ah te channel chi hrang hrang ah te ka thusawi lai chu a chhuah ah khan a lo tang a lo tel ve a, ka lawm ve em em a ni. Chuan khami khang mipui lo kal khawm te kha enge ni helaia kan state sorkar lama hruaitu ang thiam chi te kha an awm ve em nge ni mi pangngai mai mai nge nia mi eng ang ho nge lo kal nge chin khatia thu in sawi zawh khanin nangmah an lawmna ang chi te engtiang nge an rawn lan tir. Mi 3000 hi audience kan nei a, chung mi 3000 ah chuanin Iowa kan Governor Terry Branstad te leh Iowa State University a President te leh milian mi hausa mi thiam tam tak an lo awm a, chungah chuan kan thusawi te an lo ngaihthlak khan an rilru ah Pathianin hna a thawk a, kan school ah pawh ni se tanpuina tam takin min rawn pe a, pawisa in kan school kan redesign theihna turin pawisa te min pe a, kan lawm em em a ni. Tin, ka thusawi zawh khanin Pathian ina min tanpui na chhan chu ka han din khanin kan han thulh khanin mi paruk kan nia, kan school atangin mi pathum kan kal a, tin Valley High School atang mi pathum kan kal a, chungah chuanin keimah kha A zawttu tam berah khanin ka lo tel a, chungah chuanin Pathianin a ka thusawi te a hmang a ni tih ka hriat theih khanin ka lawm em em a ni. ropui hle mai. Hei kum enge ni naupang te siin mipui sangthum hma a thu an sawi chu nangmah pawh ni sela inrin tawkna i nei zia kha i sawi atang khan lo lang thei a, a lawm a lawmawm ka ti tak zet a ni. A lawmpui khawp mai che. Tichuanin Sangni sawmpanga ah khanin enge ni i chanchin an sawi hmang hianin Hrik thah dan maw? A zir niin an sawi che a, enge kha kha a ni tak tak em? Tin, lo ni sela eng angin nge i zir theih dan mai kha kha enge awmzia? Aw, Sangni leh Sawmpanga kum khanin ka nu hi a dam lo em em a, damdawiinah vawi hnih te hi kar khatah te hian kan lut thin a, chuvang chuanin school te ka pelh tam em em a, vawi thleng a keima personal counsellor ka tih. Hma chuanin kan school improvement leader hi hianin ka school pelh tam em em chu eng nge engvangin nge a chhan min zawt a, tah chuan ka harsatna ka nu chungchang chu ka han hrilh ta a, ani chuanin ka upat eng nge ka nih duh tih min han zawh chuanin ka nu damdawiin a awm laia doctor tena a thuruk an han sawi cancer a niang tih min an han sawi ka han hriat ruk khanin cancer in Nu leh fa, pa leh fa, u leh nau in hmangaih em em lai thlan mual a um mai tih khan hriatin ka rilru na em em a, ka upatin cancer dam lohna dam a damdawi hmu chhuaktu ka ka ni duh a ni tih kha an hrilh khanin a ni tak chu tiin keima experience theihna turin internship summer ah khan min han zawt sak a, chumi internship ah chuanin lehkha ziah a lo tul ve leh a, chu pawh chu min pui a, tin ka lehkha ziahna ah chuanin mi tam takin a an hmuh an hmuh loh an chang loh chu kei meuh khanin ka lo chang a, Pathianin a min awmpui a ni ngei ngei a, a program hi yes an ti a, Young Engineering and Scientist tih a ni a, Iowa State University ah kan zir a ni engzah hetlai Dimoy atangin darkar chanve kal a ni a, zing tin bus hianin ka va kal thin a, ka hnathawhna chu ka zirna ti ila, ka zirna chu Doctor Nelson lab ah ka zir a, scientist sikul naupang zirlai mekin min la a, chumi bakah Kan zirna kha a ropui em em a, keimahni sum nen chuanin kan phak lo a ni a, keimahni hnathawhna, keimahni pate hnathawhna chuanin an kum tela an thawh haw ah pawh an kan hmanrua pakhat hi lei phak vel ang chiah hi nia, chungah chuan sorkar tanpuina in ka va kal a, tin ka thil hmuh chhuah atangin pawisa lawmman atan Sangkhat leh zariat min pe a, ka lawm em em a ni. An kal chho leh ta ila, in sikul ah hianin nangmah mimal bik ah hianin hemi high school kal chhung hian maw chawimawina te leh mark tha nihna te tichuanin enge thil han research ang tur ang chi te pawh hi duhsakna i dawng nasa hle tih te kan lo hria a, chumi chungchangah chuan kan lawmpui em em che a. Ami school i kalna chu a enge ni enge ni nangmah duhsak bikna i dawn ah khan maw research tura an tih ang chi te kha eng te nge ni a? Aw a tam hle ti ila aw Pathian in min kaihruai zel a. A langsar zualpui deuh chauh kha. A langsar zual ah hi chuanin STEM kan nihna ah hianin class pahnih hi lak ngei ngei kan kan nei a. Chumi ah chuanin kan kum khatna ah hianin classroom chhungah Research tih dan hi kan zir a, tin a kum hnihna chiahah hianin keimahniin research kan siam a, kei tan chuan Grand View University ah hianin class pakhat ka la a, Psychology nia, ka mi kan zirah hianin thluak lampang a nia Psychology hi, tin kan pakhat kan experiment kan siam ber kha chu Keimahni Asian mi te, tin mi ngo mi te, tin Mexican ho te maw, tin mi dum ho te, heng chi heng mi chi chi te hianin lung in tang kan han hmuh hianin an hmel anmahni rawng a zir danin keimah racial discrimination kan nei em tih hi kan zir chhuak a, ta kan hmuh chhuak a. Keimahni ina kan hlawkpui em em kan tih chu kan school naupang keimahni school kal lai hi kan kan subject ho kan experiment ho chu an ni a. Kan school hi Rawng chi li hi kan inpawlh tam em em a nia. Diverse, the most diverse school tih hianin kan in hriat hi kan ni a. Chung tah chuanin kan han test hianin kan hmuh chhuah chu mi kan inpawlh em em ni mahse mi dum an nih hi chuanin mi sual deuh a ni tih hi keimahni rilruah hianin a lo cham a ni tih hi kan hmu chhuak a. Kha kha hei hi eng nge kan hmuh chhuak a, hma lam hunah lo zir chhuak zel se ni se chuanin lung in tang han dah tur mi eng nge murders tiang te lo awm ta se maw khangah khanin eye witness hi mihring ina kan kan mit ina kan hmu ni chiang a ni tih hi a dik lo a ni mihring hianin keimahni kan thluak hianin min bum a ni tih hi kan hmuh kan hmuh fiah tir a ni. Awle, ka ti ang khanin in sikawlah eng nge ni thil tam tak research i nei ta a, tichuanin duhsak bik i dawng niin kha i sawi atang khan a hriat theih a, a lawmawm em em a. Chumi piah lamah nangmah chawimawina te, lawmman te i dawng nasa a, tichuan mark te pawh in sikulah pawh i mark tha em em tih kan lo hria. I lawmman dawn te kha khawngaih takin eng nge kim chang deuh lekin min an hrilhfiah ta che. A hmasa berin hei hi Student of All Season hi senior ah khanin kum li chhungin kan sikul chhungah hianin nungchang mawi bik te Student of All Season hi min pe a ni a. Tin Hemi goal hemi hi graduation ah hianin top 3% hianin kan awrh a, chu chu keimahni class ah top 3% i nihna tiin kan inhriatthiamna a ni a. Tin, hemi a var hi hemi hrui hi a lantirna chu community service kan ti a, Kan school ah hianin kum li chhungin darkar 120 chhung hlawh nei lovin mi tan volunteer kha kan siam a, tah chuanin kei pawh darkar 120 chu ka ka tel ve a, chungah chuanin lawmna min pe ve a ni a. Volunteer na. Aw ni. Tin hei hi valedictorian kan ti a. Hemi hi kan school pumpui kan class ah hianin GPA 4 point a chung lam hianin kan dawng a, hei hi ka lawm Pathian hnen atanga ka zir high school ka luh atanga ka dil a, Vawni ah min hmuh tir a ka lawm em em a, ka lawm ber hi ni. Chu pawl engzat in in nge? Hei hi pawl kua kan ni ta ni. A lawmawm a. Tin he mi hei hi STEM member kan nihna ah hemi hi min pe ve a. Tin hei hi kan school tangin IB kan tia. IB hi International Baccalaureate an tia. Hemi kan nei tang hianin khawvel pumpuiah kal pawh ni se kan diploma hi kan hmang thei a ni min pe ni tiin khawvel pumpuia hman theihna min pek ni a ni a. Tin, aw hei hi a certificate a ni a. Tin, kei Pathian khawngaihna zarah tun ka graduate class ah khanin commencement speaker ah thlan ka ni a. Hemi ah hianin mi 15 kan audition a, mi 15 ah chuanin mi pathum thlan kan ni a. Mi pahnih hi graduation nia thusawitu kan ni a. Tin, mi pakhat kha Senior Awards naiah khanin thlan a ni. Ropui hle mai. Aw, chuan hei hi Food Prize kan tih hi kan hriat dan tur chuanin The World Food Prize hi Nobel Nobel Prize for Agriculture tih a ni a. The World Food Prize hi International Award a ni a. Hei hi a founder chu Doctor Borlaug hi a ni a. Ani hi 1970 khan Nobel Peace Prize hi ama hnathawhna, wheat improvement hna a lo tihna, vawiin ni thlenga ei in kan neihna amah hi a ni a. Amah khanin Nobel Peace Prize a lo dawnah khanin ei in lamah hian Nobel Prize kan neih lo tih a han hriat hianin. The World Food Prize hi ama siam a nia. Keini sikul naupang tena World Hunger khawvelin mi tam tak nitinin ei tur nei loa thi reng te kan tanpui ve theih nan tiin leh hriat zau nan tiin Sikul naupang ten lehkha in elna kan nei a, 2015 October ah khan lehkha kan ziak a, chutah chuanin kan school ah hian mi sawm min thlang chhuak a, chumi mi sawmah chuanin thlan pel ve ka ni a, tin 2016 October thla ah khanin The Global Youth Institute kan tih The World Food Prize a lawmman a pek ni ngeiah khanin tel ve turin min rawn sawm a. Hemi niah hianin khawvel chi hrang hrang, khawvel ram hrang hrang atangin lo kal sikul naupangte nen kan lehkha ziah chu kan in share tawn a. Kan sikulah hian tang hianin Mi pahnih thlan chhuah kan nia, mi pakhat hi Sapa a nia, tin kei ka lo tel ve ni. Nga pawl engzat in nin nge chu chu? Hei hi pawl 11 ka niin, pawl sawm ka nih khanin kan ziak tan a, pawl 11 ka niin ka zo thei a ni. Hei an va lo awm ve. Tin, hei hi National Honour Society kan tih pawl sawm ka nih atang khanin ka tel ve a. National Honour Society hi GPA hi point 3.0 a tel ngei ngei a ngai a, tin volunteer hi kan siam thin a, tin kan siam a pawi kan tih tha kan tih em em ber chu damdawiin naupang in enkawlna nei lo pawisa keimahni hian fundraiser kan siam a, chu chu kan tih pakhat a certificate min pek a ni a, tin hemi hi 2015 Young Engineer and Scientist Program kan han tih a support tu hi NSF Engineering Research Center for Biorenewable Chemical an ti nia hetah hianin ti tha khanin ka tel ve a tah certificate min pe ve a tin hei hi The World Food Prize Iowa Youth Institute 2015 October thla a ka va kalna lehkha a ni. Nge a ropui hle mai. Awle, i nu dam lohna chungchang avang khanin eng nge ni nangmah ah beiseina tam tak leh thil tum i neih phah ni te pawh khan a lang a nachin a insawi zawkah khanin chulaiah chuanin Eng nge ni ka tia i nu an dam loh tak a, nangmah a lo tla lian deuh awm ta thut mai kha. Aw ka nu damdawiin kan han an luh khanin vawikhat chu second thum vel hi thaw thaw lo hianin a awm a, tah chuanin zan a tlai ve tawh a dar 12 lai a lo ni tawh a, tin doctor te an rawn lut huai huai a, ka nu chu thaw an rawn pe a, kei a sirah ka awm a, ah keimah chauh ka ni bawk a, ka pa hna a thawk sia, tin ka u te in ah ka nau te inah mahni in awm thei lo vangin a lo awmpui a, tah chuanin ah. Keimah chauh ka nih vang khanin ka hlau em em bawk a, ka nu ka tia a han awm thut khanin tin khami zawh chiah khanin doctor te khanin cancer a niang hei hi i en chiang ang u tih an thusawi kha ka lo hria a, chuanin ka rilru a na a ka tap zawih zawih a, mahse Tah chuanin ka lo ka tum tumna ka inhmu ta a, inspiration kha ka ka lo hmu chhuak a, tah chuan ka upatin ka theih tawpin cancer natna hi a thahna ka zawng chhuak dawn a ni. Pathian engkim ti thei a nih vangin vawnni thlengin Mithiam ten lo hmu hrih lo mahse keimah hianin Pathian ring ngin ka hmu ve dawn a ni tih in keimah leh keimah ka inhnem a, ka mi zan kha khatin ka tuar chhuak thei a ni. Chutiang nih chuanin tuna i sawi ang deuh khanin hei helai kan awmna ram te pawh USA a ni a, mithiam tamna hmun a nia khawvelah maw? Chuti chung chuanin nangmah ina khatianga zankhat thil duh a eng nge ni cancer hemi a hrik thahna zawng chhuak tura i intiam nangmah leh nangmah i inbuatsaih ta mai kha tun hetiang hian hun a lo kal chho zel a, hei hi thil teh tak tak ania ngem ka ti thei tak tak dawn awm si lo hei ka lo ti palh a aw hei hi a ka lo tum ve ringawt a tiang chiah nangmah ang ah te khanin. Eng nge ni a ka ti leh thei tak tak awm si lo tih ang te rilru te kha nangmah khan a lo awm a tun hnuah hian a awm ve leh em? Vani thleng hrih hi chuanin a lo awm hrih lo a, a chhan ber hi chu pi leh pu khaw lamah tawngtaitu ka nei a, tin ka nu leh ka pa pawh khami zan a rawn la ral hnu khan ka pa pawh ka hrilh a, ka tum te ka hrilh a, tin ka pa chu a lawm a, Ni, ka nu harsatna avangin keimah pawn ka tumna ka lo inhmuh chhuak te kha a lawm em em a, Pathian hnenah lawmthu sawi hi a ni zawk a, kan harsatna te hi Pathianin a hmanrua a lo hmang a nih zia hi ka inhmu chhuak a, vawn ni thleng hrih hi chuanin ka ela inchhir lo a ni ka tumna hi. Pathianin chuan han zawt chho leh khan lut thuk ta ila kha kha enge ni? Engtiangin nge hma lak i tum khatianga cancer hrik chu a thahna chu enge ni hmu chhuak thei tura nangmah hma i lak chhoh dan tur kha enge ni nangmah plan sa te i nei em? Ni a, ka khami zan atang khanin ka intiam ve ta a, tin Summer internship te ka lo nei ve a, research dan maw te ka lo inzir ve ta a, tin duhsakna ka lo chang zel a, sikul-ah te research dan te ka lo hrethiam ve a, an tih dan te ka lo hrethiam atang hianin ka ti thei a ni tih hi min an tih thei chuan ka ti thei ve a ni, Pathian ring chhanin ka lo inti ve a, he vawn Tun kum fall ah hianin University Iowa ah ka tum chu ka chhunzawm dawn a, research chi hrang hrangin ka tumna zawn tak cancer ka la ti thei dawn hrih lo a, undergraduate ka la ni avangin amaherawh chu chumi thei tur chuanin palin maw tlem te tein ka lo ka lo tum ve a ni keimahin. Ka class te in research ka ti tum ve a ni. Chuti a nih chuanin hemi englo nangmah ina khatianga intum tak chutah khanin tu tu emaw helaia enge ni inzirtirtu ang chi te pawh ni sela, a pawl hming ang tih ang chi te pawh ni sela, enge ni i hmalak tumnaah hian puitu emaw advice tu ang chi emaw nangmah ina biak rawn ang chi te pawh i nei ve. Ka biak rawn ber hi chu Sukula hi chuanin ka personal counsellor hi a ni a, ka chanchin hi a hre em em bawk a, anmah pawh hianin college ah chuan ni min tanpui thei lo mahse amah hi reference ah hian ka hmang reng thei a ni tih ka hria a, tin vawnhnih thlengin kan in contact kan la nei a, tin nu leh pa ka neih te hi ka thil tih apiangah hianin ka rawn ve thin a. Te tak te ni mahse ka rawn ve a, tin khua leh khua ah ka pi leh pu te tawngtaina ka dil in chuti chuanin ka ka in siam ve a ni. Ropui khawp mai i tum ruhna chu i hlawhtling ngei ang tih pawh hi ka duhsak em em che a, tichuanin enge ni nangmah pawh hianin min an ti thei a, mi dum mi var pawn an tih theih chuan Kei pawhin ka ti thei ang. A chhan chu anni pawh mihring siam, Pathian siam a ni a, kei pawh Pathian siam ka ni tih thinlung kha han pu chho zel a, chumi atang chuanin i tum hi i hlawhtlin ngei ang tih hi ka duhsak em em che a ni. Ropui khawp mai enge ni i tumna te min han hrilh hriat ang khan chuvang chuan i hlawhtlin ngei hi ka duhsak em em che a ni tih kha ka han sawi tel ve duh bawk a ni e. Tichuanin hei enge ni Sunday School lamah te pawh ni sela nangmah tui em em mai a, kan kohhranah te pawh ni se naupang Sunday School te engemaw ni pawimawh bikah te chuanin thil tam tak program i rawn hmanpui thin a, heng drama ang chi te maw tichuanin enge lam ang chi te pawh ni se thil hrang hrang i rawn ti heng hi nangmah ina i idea in buatsaih thin nge nia enge ni nachna kan zawt a ang deuh tho che khan advice tu ang chi te hi nangmah hi i nei nge. Aw, Sunday School ah hian ni Mizo Sunday School ah hianin beginner hi ka zirtir ber a, mahse Mizo Sunday School lo ah Sap Sunday School Zion Lutheran. Lutheran Church ah hianin hla te ka hruai thin a, tin Wednesday night kan ti star program ah te hianin ka rawn volunteer thin a, henga an thil tih tin te VBS te maw kan neih hi kan han volunteer hianin Sap rama an thil tih dan naupang te an han zir tir dan te ka han hmuh chhuah hianin idea ka nei ve thin a, tin keimah pawhin an zirtir te ka va inhmel hriat tir a, ka va innel tir a, tin anmahni ina an lo hriat dan an idea an chhuah dan te magazine atang te ni se, internet atang te ni se, khawi atanga an lak nge tih te min hrilh ve a, tin keimahni Mizo lamah pawh ni se kan hriat hriat te keimah pawhin ka inshare ve thin a ni. A lo awm khawp mai. Chhungkua nula upa ber a nia, in lam buai bawk pawn lamah rawngbawlna tam tak i ti thei bawk a, a infak awm ka ti khawp mai. Awle, zawhna tam tak te kan zawt tawh a, kan hun te pawh lo kal ta duai mai a, nangmahina i ngaih pawimawh ang chi te sawi duh i nih te chuan sawi ta che. Hmasain ka zirlaipui te tan kan zirna ah rinna i nei hram hram ang u tiin keimahni kan ti thei a ni tih hi i inring ang u. Pathian siam kan nia, mi pawh Pathian siam an nia, mithiam te pawh Pathian siam an nia. Chuvang chuan keini pawh Pathian siam kan ni angin kan ram leh hnam tan hma i la ang u tih ka rawn sawi duh a. Tin, nu leh pa te hnenah a hmasain lawmthu ka hrilh duh chauh a, ka tan min tawngtai sak a, duat em emin min enkawl a, vawnni thlengin tha takin min enkawl avangin lawmthu ka hrilh duh che a. Tin, mipuite hnenah lawmthu ka hrilh duh a, kan video te min en sak a, hlawkna in neih theih nan duhsakna ka rawn hlanin Lalpan inzat a malsawm cheu rawh se. Tin, Aiwah Mizo aw te a va nia interview na min hun te min pek avangin inchungah lawmthu ka hrilh duh a ni. Eng pawh kan lawm khawp mai. Ka tiang khan i tumna te, i beiseina te i rawn pho chhuak a. I tumna leh i beiseina hi i hlawhtling ngei ang tih hi kan ring ngam che a. Nangmah kan en hian kan ring tawk che a, i tumna te i beiseina te maw? Tichuanin Pathian a hruai che anga kan khawtlang, kan kohhran, kan hnam ti hming thatu leh ti ropuitu i nih ngei hi kan beisei a ni. Lehpekah pawh hetiang hian a intawp ngei theih kan beisei bawk a ni. Lalpa hmasawm che rawh se.